ikut tin kha en wang la hetiang hi imu to nga em kan lano pan deuh lai chuan thil thang kan nei don ti na kan ti thrin a chan chu khosak ala ha sa thil thang hi kan nei mai ngai lo bok ani ma se hetiang hi alo chan dik tak zok chu tun tu ma hian kan soi don ani ama sabeka chuan ikut tin kha engtinemo isok deuh ani mai thei chumi wang chuan hetian wa hi lo theya kan kut tin hi thang zer ania abul lam deuh engtinemo isok deuh khan lo thang chho zera lo wa ta pep thina ma se engtikami nge ti ro khriat thei ani to lawang a chan chu awar kha aron dang ha lova alo thang zera alo lang mai zok ani a chan dang omle theya chuan kan cosmetic man than khat kha kan kut tin khan alo chi ani theya kan nail polish man te kan kut tin kan ti ron ma te nail polish remover kan man te poniang kha kan kut tin khan alo chi theya chu hetiang war hi alo pha thei bok ani adot le chuan kan thil khoi thina vitamin chi khat ina siam ani ve theya abekin chokme kan siam na lama te zinc le calcium tamna kan khoi tam chang te hian chu chuan kan kut tina khan hetiang war hi a tir thei bok ani ti chuan ikut tina khan chu tiang chu a omem ti en vat karinga atlang puin alo du khop mai tun ma chuan eng thil thakai motak kan nei don ani mo tin kan ngai to thina ma se tuna chuan a chan dik tak zok ani thei omang kha ingai to thiam mai ka be se ni ibenga ti var sot ka be se ya tin ka tiang thil wa lo ma wang khan engma lo thon tu om lawa kutin chu athang zera ato pa kan hlep thavele mai ni oda video danga kan hole tak don ni sung nay là pin sang nay là môi dâu lâu à mẹ chia chi lâu ở đủ big lâu siêu xe man tàu là viên căn môi dâu lâu